tih damlo nana pawimawh chu nge ni ta ang? Pakhatna, i ngaihtuahna veng tha rawh. Chu chu i tawng ka chhuak tur a la ni dawn si a. Ha, kan tawng kan tawng kan tih hi ngaihtuah loin kan tawng ngai miah lo. A chang chuanin he inhauh nanah chuanin a ngaihtuah loin i sawi pawp pawp thin a ti mahse ngaihtuah lo tak takin thil kan sawi lo. Chuva i thiannu thin ur taka rawn hau che nih chuan a hau tawh hnuah a inchhir anga, a i thian hi ka thin ur lai ni ka lo sawi palh a tih chuan dawt lo hri rawh. A sawi palh a ni lo. A sawi tum tak a sawi vek tawh. Mahse i hauh leh i huat a hlau avanga rawn inthiam chawp nan ka thin urna lai nia ka lo tawng palh a ti. Tawng palh awm thei lo. Tawng luih vek a ni tak takah chuan. Chuvang chuan i ngaihtuahna kha ringtu kan nih chuan fimkhur rawh, i tawng chhuah tur kha i ngaihtuah a na atangin a rawn chhuak vek. Pahnihnaah chuan i tawng kha veng tha rawh, thil tihah a la chang dawn si. Kan tawng kan kan ka kan thil tih kha a takin a lo chhuak fo thin. Ka beng ang che tih rualin kut a lo tel hman daih tawh kha. Chuvang chuanin kha kan thil tihah kha Kan ven that, kan fimkhur a ngai avang chu kan chin dawk laka a rawn ni dawn tlat a ni. Chu kan chin dawk laka chu kan fimkhur a ngai a, chu chu i nungchang a rawn ni dawn a ni. Chu i nungchang chu i fimkhur a ngai, chu chu i tawpna a ni dawn. Chuvang chuan ringtute kan nih chuan Kan thlarau chauh Pathianin chhandam a tum lova, taksa rilru thlarau chhandamtu a ni. Chuvangin i ngaihtuahna zawng zawng pawh Lalpa lamah thianghlim taka ngaihtuah turin i thunun a ngai. I tawngka pawh Pathian duhzawng, Pathian duhdana tawng turin i ka pawh i thunun a ngai. Lal Davida khan enge a sawi kha, Lalpa, ka ka ah te hian vengtu thut tir rawh a ti. Kan ka te vengtu Lalpa thut loh chuan maw? Mi tana pawi, mi thinurna tur, mi in awh hlum theihna khawp te nia kan chhak chhuah dawn a ni. Chu chu ringtute tih tur a ni tawh ngai si lo va. Chuvah chuan kan nungchang kan tih danglam turin he point panga hi lo chhinchhiah tlat rawh. Hei hi i zawm phawt chuan i nun hi a danglam lo thei lo vang. Zan ka thusawi tur hi a harsa i ti mai thei, mahse practical a ni. Hetiang hi ringtu ina zawm kan tum lo a, practical a Pathian rinchhan a ke pen kan tum loh vaih chuan eng ang pawn ringtu intiin kum sawm pawh lo kal tawh mai la, kan nunah Pathian ropuina chang ngai lo vang. He nu chu ka piangthar ka piangthar a tia, biakinn ah tui viau a, ka awih tak tak lo tih hi kan la hlawh fo ang. Mahse hetianga kan fimkhur a, Pathian kan rinchhan a, Pathian tanpuina kan dil a, kan ngaihtuahna kan ven fimkhur a, kan tawngka kan ven fimkhur a, kan thiltih kan fimkhur a, kan chin dawk lak tur kha kan fimkhur a, kan nungchang tha lo tur kan fimkhur a, chu chu Krista nungchang mawi kha lo ni dawn hmuh a duh. Chu chu an i nuna rah hmuh a duh chu ni kha pakhatna.